technical khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni som parukati chua American biographical war film hunam zet mai Hacksaw reads the through kan clear hole dona Andrew Garfield ale Sam Worthington ate channani in actor le and director lar tak ni bok Mel Gibson a siamani a indo pui pahni na athil theng tak tak behchhan a siam ni in Oscar hial alo dong to ani movie in China chuan Desmond Doss chu na sataka soi sakani a answer Jenny na mu chuan a chan zotin ama soi satu te ming chu soi turin atia nima sila Desmond chuan soi sakani lo thule amang chiar lutuk wangat la swal palvel nia a in ngai thu te chu a soi la thung thudik takero a man zana chuan a roommate te chuan an lo soi sak run shep mai hi alo ni a chan po silai khoi ve do lo wangani ama awanga midangin an tuar ve vek zel chu an thin rim hle a sergeant te shat lo chuan lo ti du da thinin abial nu thalak te chu nuiza siam nan an man sak fo thin ani asilai khoi du tlat lo chuan har sat na siam tam hle a chulak adil ve po chu phalsak nilovin officer chuan chula duani chuan silai chelega thiamani ti a mu tir phota ngai thu a soi tlata asilai chu ken tir luitum ma se Desmond chuan adu tlat lova Sipai zela khongani pha ta nge ani chubini chu a mangai em abial nu nupuya anei ni turani le ngala ho phalsak ani thak lova chuan anupui nei na tura po kal theilovin poya tilutuk le thin rim lutuk ti ngai na shebok si lo chuan atan na bang chu a nek chiam ringot mai ani atuka military court a shwayani a hotu te thu zom lova silai khoi du tlat lo chan te chu zotin Desmond chuan Japan in Pearl Harbor an be na chuan ama ngong na sataka nei thule midangin ramtan nun na tha pan be ilaya mani in alo tom big ni chu adu lo thu a soi phota ramtan na tangkai ve chu du in midangin melma te nun na an lak lain ani ro chuan nun na lo chan him chu atum thunga Sipai medica chana indo na hmuna chuan ral thuam keng si lavatel ve chu aduani chutianga ngai dan nge takani chan chu ano pan lain a unen an infiam na lama tumlo dewina u chu avona pala a uni khoshela wa oma mu chuan a hlau thongin inthiam lo na sataka nei pha an inbanga antar thu sompek inzia na limzia ka chuan kaina an abela avolum lai te chu mu in a inthiam lo zwal le a chuta chang chuan mi tu ma tina to lo turina intiamani apa chu indo pui pakhat na tilve in an platuna chuan adam chuak om chunani a athil ton te chuan na sataka aril ru ti boy zuin in nemnan zu chu a in ta thina chuta a ru swala piangin anupui le afa te chu koda thak ta thinani tum khat phei chu Desmond thin rim to lutuk chuan apa silai chu chu in ka atum hiala nima sela anu chuan tilo tura lo ngen lom lomin a in sum thele shama amai ro chu athil ti chuan in thiam lo na satak pele in chumini atang chuan silai chu khoile to lo turina in tiam tani nikhat chu tlangwal pakhat hi che swalin akia thisen zam chu achata Desmond chuan akong shen nen thisen chuak chu ti top sakin damdoi in lama panpui ngal wata damdoi in a thlen nuwa doctor chuan ete thahle mai nun na I chan himani alotia chu thu chuan Desmond chu atilom hle achwa don chuan hospital chung chu en kwalvelin chuta chuan nurse mel thatak mai chu a mufu ta a amit chula son theilovin a en reng ringot mai ani chu nula chu thisen petur te lo boy pui thu berani ti asiat vele thisen la pengai reng lo Desmond chuan a voi khatnan thisen chu a pek ve pha nge a chumeni atang chuan chuanam fasha te siamin damdoi ina chuan ni tin deuh thaw vakal ta fo maya Dorothy po chuan chu tlangwal ni tin ama motura ron kal thin chu lo nar big lovin relo te nuwa an in ngai zong chhota ni ti chuan nikha chu Desmond an Sipaya chana tum thu Dorothy chu ashila achung te shil atum veli lai tak chuan a u chuan lo makhalin anu le pa te hne na chuan lekha siam chuan na hmuna thok chung chuan engtika ama aram ka chan him lawang tia soin Sipaya chana du thu chu asoya nima sila Sipai te chuan mi nun na an lak thina wangin anu chuan alo rem ti lo chiang hle chuta apa chuan indo pui pakhat na athil ton te chu lo soi vele in indo na hmun rap thlak zia te
a thian te thi tur rap tak tak a mu chung chang te chu asoya chu chuan a ril ru tin a thar le in a hnuka ulpha hian ani Desmond chuan sipai raldo tu ni lovin sipai medic mi chan him tu ni tura sipaya lu chu atuma Dorothy chuan she in phalo veu ma se Desmond thutluk na chu apum pui ve thova chulalak masak bera in nei tur chuan thu an tiam zui chumi hnuwa sipai ruangan phum na hmuna vakalin apa hnena chuan sipaya chana du tho chu asoi vele ta a nima sela apa chuan thin rim tak hian nangni u naw le zel chu helai hmuna in ruangan zallai mu ka du hleinem aloti a raldo lovanun na chan him zok atum chu apa chuan om lawati hle a nima sela afa pa chuan aril ruwa siam fel to te chu mu thiamin ti ngai na vak she to lo chuan alo rem ti sak ve top mayani sipai kem laman pan ma in Dorothy chuan a bible te chu ape a achunga chuan a thalak da in a hnung lama chuan thuril tak alo ziak bok sipai kem awa thlen chuan medical corp a zialu ani done mo in ti a nima sela sipai lam chuan ti swal lo nein ke aral do pola chuan an lo ziak luta in zia thatle chu theilo tluka ni to awangin an lo zia na hmuna chuan aum ve ta top mai ani rung chung avalu chuan sipai dang te chu an lo ro rung hlom hle a thenin extra la in a then chu chem mangin an lo infiam boka chutia an lo om noi lai tak chuan sergeant churon lang thutin chem manga lo infiam mek pakhat jok chuan a thian pa ke a tak chuan a kho bur pha na ti chung chuan in line ve ngal main sergeant chuan ama berkher chu zona azol zui le ngala nati in sum tak chung chuan changin sergeant la chuan avin try mai bok ahnuwa Indian mel pudeu chu sergeant chuan bele in Indian ti dan te chu ti tura ti in ama po chuan ati ve ngala chu chuan Desmond an nui chu alo ti za in anui lai chu sergeant chuan alo mufu a awapan nai chuan chorche ati deu ni turani nang ai chuan vaimim kung pian po a thazo kang ti in corporal hena chuan hepa hi thli in alen bolo nan lo veng de wangche ati le deu kher bok ti chuan akeya chembur chu phoi sakin training an nei ngal tur thuwa soya kor halawa exer lo la po chu kor hak phal sak lovin a hak lo ang chuan training turin a chwa tir zui mak mai chumeni chuan mun sanga changa an wai thak theina tura shui sui dan an zira Desmond chuan ama sui dan double knot method cholo mangin sergeant chuan deu so deu hian nute oi tu mem ni sui taka sui turina lom ka ti che bra anga sui tur ni lavin ati deu zek maya ti chuan training chu chhun zom zelin a hnuwa chuan silai khoi an zir dona sergeant chuan an mani silai tur cheu chu la tur ati in Desmond chuan silai chu a khoi ve du ta reng lo maya chu chuan sergeant mit chu lo la ngal chatin itana lian ma em ni nge ni a arung hi du zong ani lo zok ati deu khera chuta Desmond chuan silai a khoi du lo thu bok chuan lo chang le in khoya tum lo bur mai ani ti chuan captain office a shroya ni a chuta Desmond chuan silai khoi chu atana theilo baka in rin ni chu an sabat ani awangin chuminia pianga a training theidon lo thu te chu asoi boka mase captain chuan chutiang wang mai maya an kal phung thlak chu a theilo thu soin a thu pek chu a zom theilo ani chuan indo na hmuna chuan a kal ve theidon lo thu wa shil maka ril rulam doctor muturin a chwa ti ri photani nima sela doctorin zo na shanga zo nuwa po Desmond chuan ril rulama har satna anei lo ti zong chu mu chwaka training thataka apal tlang thei chuan indo na hmuna a kal ve thei tur thu asoi captain ro chuan an platoon atel tur chuan atling to kin a shelawa en ran big ni chho chanin midangin silai ka an zirlai ti chuan ani chu thom no suk tirin ti fai na athok la utla uthunga chuta room ti fai na chu athok thatok lo ti in captain chu athin rim hle ti fai na chu Desmond ko ta omni ma se ama chawa twar tir lovin a roommate te po in an twar ve veka chu wang chuan a roommate te chu achunga an lom lo chanin ama awanga an twar ve zel chuan lung oi lo hle a chunga chuan swal choin abianu thalak te chu deu so nan an mangzuya chu du tok mai lovin zana chuan an khoiron le chiam mai boka an thoma har pakhat chuan lai churon onin an du tok ve shama
chu hmun atang chuan Desmond chu chuak da ise an ti hle ani atuk zinga sergeant chuan Desmond khuma thi sen kaile ataksa a hliam omte chu mu in thil thlen dan chu a hrethiam maya Desmond chu ama soi satu te ming soi tura ati chuan midang horin lo takin Desmond chuan a chana hriat lo thuwa soi daya chota tang chuan midang ten huai sen na dika Desmond huai sen zia chu muthiamin amma an endan po chu adang veta devani ti chuan cholan lak masak ber ni tur chu alo thlengta a pakhate te chuan cholak phalna chu muzelin Desmond hun alo thlene ro chuan company commander chu melnel omlo tak pu chung chuan ron luta Desmond chu training apal tlang velo thu soin cholak adil na chu apom sak theilo thu a soi tamai Desmond chuan thataka ati tur ang ati evek thule training bo apal tlang ve tho thu soi ma se commander chuan endo na muala chuan medic anga kal tur ma ni se silai chelek chu athiam ve thawanga I thuwa soi tlata chuta silai chelek chu athiam nge ani ti mutir masatura ti in corporal hena chuan silai chu Desmond a peturin ati a nima silan Desmond chuan lo nialin silai chu a khoi du tlat lovani commander beidong chuan korda shwai mai chu tha a shia in indo hun chung zong chu sipai zela tan tira tumta a ti chuan korda in lan ma chu zela chuan ada ri photani chuti lai chuan anupui tur chuan biak ina alo nga kring to a arun in lan mai theilawa wang chuan pastor chuan lo hnemin mi pathen kha chuan chuti anga anti fo thin thu chu asoi chuan dorothi chuan mi padang chuan anti thina ni ma na Desmond chuan ati velawang ti ina changa chan thata ka omani ringin sipai ke ma chuan awakal chil top mai ani Desmond a mu chuan adin hun chu asya thiam pui hle a ma se zela tang chuan midang nun na chan him a har tur thule indo na muala akal thenan silai chu chelek ve mai tura ati chuan ani po chu Desmond chuan nialin silai chelek chu atum lo shim shima anrin na nena a in mil lo thule pathian tan arin om theilawani chuan atan damin om zia anei lo tur thu soin Dorothy tan po a mi pachatak ni atum angpo ani theilo tur thu a soi boka chu athu soi chuan Dorothy chu a hne in ma ani ni na ang nilawa lan tum ngai lo Desmond chu angai sang thar hle ani atu ka chuan Desmond chu korta shwaya ni ta a judge chuan ani anga miril ru thale midang tenun na chan him tum tlat mi in thu boya nei chu poya ti hle nima sela thu pek azom du miaw lo wang chuan in thiam lo tak chung chuan shem na chu apek nge yangai ta a chuta thutluk na asiam fieldon chi atia Desmond pa chu indo pui pakhat na a an uniform ha chung chuan aron lang hlol maya judge ru le kha ron pe in ngoi reng chuan a chuak vele mai bok ti chuan judge chuan le kha chu a cher chuak ta a war service commander Washington DC ne na chang ni in Desmond chu official combat medic anga pomani thule silai chelek lova indo na muala kal phal sakani thu alo inzia kani tichuan an company commander po chu she tak chungin a in hnuk dokta a judge po in Desmond chu a chu azalen veta bok akon mania Dorothy nen an in hmu ni khan Dorothy chuan adin hun chu Desmond anu le pa te shil ngalin an puina alo ngena apa chuan Desmond thil tum chu she chiangin ati hlotlin nge theinan a chapo na te da cha apui atum ta a ti chuan an commander lo ni to thin chu va mu in thil om zia soi fe in apui na awangen top maya ani chuan judge mu tur le kha chu alo zia sakta ni apa puina awang chuan Desmond chu azalen ta a adu ange ya ramta na na athok theitur chu ahlimin ahmangai em Dorothy nen po chuan an in nei ve thei ta bok hunaliam zela kumsang khanzakwa somli panga meithla a chuan Desmond ate platoon chu tir chuani in chu indo na chu Pacific War a chuan Arab thlak berani a the Battle of Okinawa ti ani sipai te chuan an malam huna thil rap thlak tak thleng tur chungai to alem lovin konga chuan fiam thu te thoin an lanui dar maya nima sera chu an thlamua na chu indo na muala tanga lo let mek sipai motora ruang om zo zai le hliam tuar te an hu rwal chuan atop chiang hle platoon dang tenen chuan infinin chung platoon sang te atang chuan Desmond anen medic pathum chia an bang to a
an phur chu a rit hle ani chu indo na mual chu sakei bak neih liam tuar in ro sak na hmuna angbera a chi bai om tak zet Japanese sipai te chu an hlo omin an tam si a chatlak lo chuan ron be rangin US lam chu an chana cheto hle a reivak lo an om ha dam hnu chuan an tumram Hacksaw rit chu an thlengta a chutlang dung chu an indo na hmun tur ni in khama chuan hrui hmanga phiar leilo na oma chu an rin ber tur ani tuipuya changin US sipai ten Japanese om na chu ron bom mol molin chumizo chuan leilam sipai te chu an che vele dona a huna thlen don me uchuan an hu phur hlom hle ti chuan khama chuan an lon chho tan ta a chung zo lan va thlen chuan an be seilo tak main alo re thuap mai Japanese tran hun lam chu film khur takin an va pan hnai zela ruang lo let pheng phung te chuan an omati nuam lo tak zet chu ta le relo te nuwa chuan silai mu chu a leng tran ta chuai maya a then chu Japanese sipai te chuan ka fu in a then chu an ron bom fu boka chanpui tu rangin na au thom chu mun sang a hria tu rom ta chul mai chuta smithiya chuan mithi ruang chu in phen na na mangin Japanese sipai thanem tak chu aka phluma nima sela Japanese sipai pakhat chuan a hnung lama tang chuan chem nen be lo tumin sipai pakhat chuan alo dang man hlova chu vele smithiya chu hoile tin Japanese sipai chu aka pa chu anun na lo chan tu chu tu dang nelavin desmona alo ni sipai ke ma an omlaya milak tlak lo tak anga i chuan anun na achan himsaka a mu dan adangin waisen ati thar hle desmona chuan bidang te chan nan anun na chu athap tak zeta sipai ke bung chu mu in athi sen chuak ti top nan a ke chu atron rek saka chuti lai chuan sipai dang chuan adam re don lo thu soin na chok na pe a kalsan mai tur chuan a shilbok nima sela desmona chuan ama chan turangen molmol tu chu akal san thelawa a shwai ho ngei tur thutia molmolin khamlam chu apan pui zuya chulai hmuna sipai pakhat po chuan damdo in a thlen ma a aboral tho tur thu soin ama aya hliam na salo deu tuar te chu da pui mo jok turin a lo ti a nima sela desmona chuan thimma satur chu tu ma in an ria lo thu soi thlatin thinrim takin hliam na tak tuar mek chu ala thaturin a ti a chu pa po chuan a hnial ta big lo ti chuan indo na hmuna chuan tim na tel hau lovin a tlan let le ngala chanpui nga ya au thom om na lam chu pan zelin thei big nei lo chuan a chanpui thei ang chu a pui ta zelani a matong tu te chuan ma an son zela machine gun ne na tang kopin Japanese tran hun thazet mai an bunker bul chu an va thleng theita a nima sila ti chia tuma bom nen an han ka po chuan ala chemai lo ti chuan sila ya inveng ton reng chungin bunker chu an nai sheta atopa smithia chuan bunker chu thlengin bom chu a theluta chuta chia chuan bunker chu chia in Japanese te in hum him na chu a cheta a US lam chuan thei to panor le in reife an in kale nuwa chulai mun chu US lam chuan an lata a ti chuan chol ha damin desmona po in metam ta kalo chan ve boka an chaw hlom hle jinglama thoveng ta kanui hopo an ngwai ri to maya damin an hongem ti chu an ngai tu an alwa tu berani chumi zan chuan smithia po in desmona chu ahma a achunga a chen dana wang chuan ngai damadila desmona po chuan lo ngai dam ve ngalin thian thataka an in siam zuyani atuk zinga chuan US sipai te an lamut hilain Japanese sipai te chuan be puyanun thlak thut maya an inrin lo lai takani bok nen US sipai te chu an chana chhle Japanese lam chu an tam em mai le ngala US lam chuan thei anga lo kap le tin an tol kir pa zela khamlam pana himna zon mai lo chuti thei an nei lovani tlan chiat pa in desmona chuan a thei anga chan pui pa zela kal thei lo te chu po in khampang a thlen pui nuwa midang chan pui tur chuan a kir le zela chuti lain smithia chuan mel ma ho chu lo chel khomwan tumin tlan chemai lo chuan alo kap let ve a ma se van doi thak takin Japanese sipai te chuan lo ka fu in chu desmona chuan alo mu fu hlau maya manmo takin khamlam chu pan pui ma se van doi thak takin smithia chu alo thivel der to ani chutia a thian nei thar athi tamai chu desmona chuan she omati hle a ati ngai na shelo be dong lutuk chu tong chai topin
chuti lai tak chuan hnung lama tran pui ngai au thom chu a hre zuya sipai dang zong an le thlak vek lain ani ero midang chan chuak turin mel ma om nalam chu huai sen takina pan le ani lelama kaptein chuan dam kho chuak zat alo chiara mi za indo na muala kal chu liam tur zong zong nen mi som thum pani chia andam kho chuaka andin munina zirmiaw lo awangin base lama let le chu arot taringot maya chulai hmuna chuan sipai pani chau chu veng tu tur nu chia bok desmonan khampang lama liam tur a hnu mek lai chuan midang liam tur ve tho chuan lo banin hroi ho turin alo ngen lom loma chuta desmona chuan athi sen chuak chuti phuitirin ama hroi tura akir le tur thuatiama ti chuan pakhat jok chu khampanga hnu thleng masa in a hnuai thlenga chuk pui chu thil har satak tur ani awangin a bedong man le a nima sela abula shui shwal chu mufu hlavin sarjanina alo deu so to double no technique chu a mangchang kai ta che a chumi mang chuan hliam tur chu phwarin shui mor chu avuan boka chutiang chuan hliam tur te chu a thlak thata thina pakhate te in hun him lama chuan a thon thata zelani hnuai lama lo duty ten an mu vele thil thlen dan chu commander an shil ve ngal wata chutianga hliam tur te lo thlak thatu chu tunge ani ero an na shelo thung lelama chutia desmonan hliam tur chan pui tur azon le mek lai chuan Japanese sipai te chu an ron in lan le ta a US sipai thilo an mu te chu an ti hlum zelani ti thei nei lovin desmona chuan ril runa tak chungin lo en ring ringot maya chu vele ril ru tong trai na nei le in pakhatal chan chwa tir le sham tur chuan angen mol mola chuti lai tak chuan apia aloka tangin chanpui tur angin na o chu a sheta hlau mai nima sela chu Japanese sipai te po chuan an lo sha fu ve thawa chu vele desmona chuan man mo taka wapan nain Japanese sipai ten an mu lo nan hliam tur chu lein nen a chil sok soka ani po chu ruang dang nen chuan a in kho ve ngal bok an bula Japanese sipai an ron kal chuan chelawa om an tum ve ngar ngara chuta pakhat chu in her thutin asilai mora chem nen chuan ruang chu a vit thut maya vanduai thlak takin desmona chu a vit fu lo hlavani ti chuan Japanese sipai te kalbo nuwa hliam tur chu hai chuak vatin khampang lama chuan a hnuk phei vele ngala Japanese sipai ten dam chuak an omle omlo an zon mek lai po chuan chol lovin tran pui tur dang chu azong zela atopa Japanese sipai te chuan ron mu fu in man mo takin tanel chung a chuan na luta grenade ron vom lut ma se van nei thlak takin a him china a om man lovani ti chuan tanel chung a chuan abi rukwal zak zaka thim hnuwa chuak le in Japanese sipai te chu an lo om to lawa zalen takin chan chwa tur chu azong le theita ni tiswan amalte te in an la dam le dam lo chu a chek zela sipai la thilo pakhat chu mu in amita thisen kai chu ati fai saka chu pa ina desmona mel a hmuchia chu a thla amuangin alom tak zetani sipai then khat chuan an ke te an chana a thenin an ban te an chan boka a then chu ni khoshela vo om te ni in desmona chuan tu te ma chu maya tum lawa nun nala nei nia a hria te chu pakhate te in khama thang chuan a thlak thata zela chutia mi tam tak a thlak nu chuan a hrui hum na kut te chu pil phungin a chaw to tak zeta nima sela chung hun khirle hlo om taka po chuan tong trai zelin pathian hne na chuan mi pakhatal chan chwa dir le sham tur chuan angen mol mol renga chutiang chuan sipai la thilo te chu khama tang chuan a thlak thazela liampui twar te chuan en kol na andon va thei phani khwa awar nuwa po chol lovin ana tho chun zom zela chung sipai hliam tuar a thon thlak zinga chuan Japanese sipai po tel ve in vandoi thlak takin tuma andam chuak lo thung khwa awar ta ka chuan Japanese sipai te po in dam chuak an omle omlo chu an en kwa le chanta a chuti lai chuan desmana po in sergeant le sipai pakhat lo biru chu va mu chuakin pakhat zok chu kham lama chuan man mo takin apu pheya ti chuan sergeant try tur chuan le ngalin abula va thleng trep tia Japanese sniper chuan aron ka fu ta a atlu chiang hle nima sela silai mu chuan a helmet a tak fu in a him hlau thunga ti chuan sergeant om nalam chu pan zelin silai ron kap tu om nalam chu sergeant chuan alo zonga a mu ralin chu Japanese sniper chu alo da thangal
chu an inkap thom chuan Japanese sipai dang te beng chu a ver hle a an omna lam chu ron pan khom ngalin Desmond a chuan sergeant silai chu a chu wata sergeant chuan silai chu akap done muti in makalo ti man hle nima sela Desmond a chuan silai chu puan mora atuam thunga puana chuan sergeant chu thutirin a thei anga chakin kham lama chuan a hnuk pheya chuti lain sergeant chuan silai dangin Japanese sipai te chu a thei angin loka boy ve char bok khampangan thlen nuwa sergeant chu shuishwal chuan a thlak thlale wata man mo angaya wangin a thlak na angring hle le thlen thleng chuan a thei to pin a thlak na lutuk la unan alo pot ve a chuti lain Japanese sipai te la chu an lo hnai tial mai si Desmond a chuan a chuk thlak wata ngai ti chu a hria a ti chuan a thian smithia rong chu phor ngal sok sokin nun na thap tak mewin a zuan thlak puita a nima sela shroi chu alo sei tok lo awangin le thlen thlak ma chuan bo ruaka a in khai ta wang mai chuta Japanese sipai ten kham panganun thlen chuan hnuai lama tangin US sipai te chuan an lo kap ngala Japanese sipai lo dak masa apiang te chu lo ka fu ngal zelin relo te hnuwa an in hnuk dok ta a ti chuan an len vek hnuwa Desmond te chu la thla in lia thlen chuan a chaw tong khong buk nen a ril ru chu ala buai noi maya a him to ani ti po chu a shelok lovani Desmona milak tlak lo tak anga ngai tu an captain chuan sipai tam tak nuna chan him tu chu Desmona ani ti a hria chuan makati in soiber tur po a shelo hiala a sipai pui ta ngei po chuan an chuang ti hria takin zana an lo lan tir ve bok ti chuan in bual fain a hliam te chu atuama chumi hnu chuan a chan chwa tak te chu en kwalin a hlim veng maya nima sela an lo dam chuak vek bek chuang lawa chu chuan a lom na ero ati fam kim lo thung pona Dorothy Bible pek chu chiara ama chawa a thut lain captain chuan ron pana in thiam lo ti hria tak hian alo mu thin dan dik lo taka wang chuan ngai damadila atuk mai chu sabatani awangle an che chwale ngal anga idona wangin captain chuan Desmond nena chuan sipai dang te chuan irin na ang hi an nei ve haulo nima sela irina ichiang ani ti an hria a chu chuan thlamwan na pe in itel lo chuan khi tlanga khian an lon du ka ring lo ati a an ruala akal vele ngei theinan apuina angen ani ti chuan atu ka sipai te chu indo na muala kal le tur chuan an in ring thap to a thupek an don anga kal tur an ni lain minute som lai mai chuan an khotlai to a order ron pe tu in thin rim taka achana ron zo chuan captain chuan Desmond atong trai an langha mek thu in a chang maka ti buai an du lawa wangin thupek an zom lo phani ti chuan Desmond chu atong trai zo ta a maktak main chu atong trai na chuan sipai te chu thlamwan na le in rin tok na pe in khwai sen takin in do na mual chu an pan theita a chumi tum chuan hlo na tel haulavin Japanese sipai te chu an kapa an zinga Desmond atel ve chung chuan an hole don ani ti chu an ring nget top maya wai sen takin melma de chu an do thei phani chuta le Japanese lam chu a chan che zo ka atangin US sipai te chuan an hne ta hle maya Japanese lampo chuan hne ngaina om to lo ti hria in an leader chuan tanel chunga chuan ama nun na lo la fil der maya chuti lain a sipai la bang zong te chu in pe in flag var nen chuan an ron chuaka nima sela chu in bum na mai halo ni a an grenade hum chu an ron vom ta thut mai chuta man mo takin Desmond chuan midang nun chan nan grenade chu alo beng son ngala adang pakhat chu akeya pet let ngalin bo ruaka chuan a puak mana Desmond chu pir ngal sukin grenade ke them chuan ake chu fuin a hliam na ang ring hle maya nima sila nukhoi the khopa na ero anilem lo thung US sipai te chu an thin rimin Japanese ho chu an tuk dol ngala ti chuan Hacksaw rich chu an thu hnuaya an da filtani sipai ten hlang manga Desmond an uai thlak tir po chuan Desmond chuan a Bible te chu nget takena hum ran maya atak taka pathian rin zia alang chiangin chu arin pathian ngei chuan a umpuyani ti anu na tang hian alang chiang hle ani